Awle, thlirtu zawng zawng te in zavaiin chibai vek ule. Hei vawiin hi kum 2025 June ni 17 thawhleh ni a ni a. Tuna kan awmna hmun hi Lunglei lam atanga Trawipui North Tru luh hma kem hnih accident thlen fona hmun a thenin a hrang a niang an tih kha a ni a. Heti lai hian huai a nei a ni tih te pawh awm thin a. A then chuan a kawng a dik lo a ni an ti a, tun hma atanga heti lai chheh vel thual thu leh Trawipui North Tru inkar hrim hrim hi accident thlen fo na hmun a ni a. Kan piah saw thawkha laia video te pawh kan lo siam tawh kawi hlauhawm an tih heti lai chheh velin a kawi tawp an tih kha a ni a. Tin heti lai phei hi a kawng ti hian a mam pur a, amaherawh chu heti chung hian lirthei hi an let reng a, nunna chan te pawh an awm a, hei a thlangah pawh kuminah kan hriat chinah nunna chan pahnih an awm a, chumi hnuah fur lai leh ruah an rawn tlak hlim khan heti lai kawngpui velah hian thal an awm nawlh nawlh a, chumi den chhenah chuan sawi neuh neuh a tam si a, chumi avang chuan heti lai hmun ngeiah hian ah hetiang kaih hnawih ti mai ang Zopa ti tih ang zawng te pawn an thil tawn ngei hria te kan hmuh theih ang ang te kawm tai la kan tih a ruahmanna kan siam a, hei vawiinah kan ti hlawhtling thei dawn a. India rama sumthakna rintlak ber Sunny Leone leh Bengali lemchan thiam Nusrat Jahan te hmatheh a an siam Bejjili chu hei le. Game nuam tak tak khel turin inring rawh le. I inzia luh rualin sign up bonus a cheng 1111 i dawng nghal anga Stot games chi hrang hrang khelin i hlawh chhuah te awlsam takin lak chhuah theih a ni bawk. Phone pay, Google Pay leh bank transfer hmangin awlsam takin a deposit theih a, a ranga a him bawk. I inziak lutin promotion section ah lut leh la, promo code rich88 tih hmangin welcome bonus i la dawng thei cheu dawn. A application i download rualin cheng 200 i dawng nghal ang a, Facebook a i ngaihdan i thawh avang ringawtin cheng 150 dawng lehin a vaiin cheng 350 i dawng nghal thei a. Affiliated member tan 50% commission a la ni zui leh zel bawk. Comment a link kan dah hmang hian inziak lut la, bonus cheng 188 rawn dawng phawt mai teh. BCM Trawipui North Tru a an rawngbawltu Pu Vanlalhluta, Pu Mahluta kawmna hun kan nei dawn a. Mi tam takin eng engmaw heti lai chheh velah thil tawn an nei a, amaherawh chu a then an lo insawn tawh a, a then rem chang chiah lo rama kal ten awm avangin amah a hre chiang ber a tawn pawh tawng nual tu tun tumah hian kan rawn kawm dawn a ni. Aw hmasain Pu Mahlut hei heti lai hmunah hian kan han awm ta, sawi tur neuh neuh i nei ang a, ih heti lai kawng leh a chheh vel chungchanga in thil lo tawn tawh te pawh kan sawi ang a. Chumi hma chuan a bul tan nan ti mai ang. Heng lai chheh vel hrim hrimah hian ah chetsualna te a han thleng a, tin mi thenkhat chuan kawng siam dan hi a dik lo a ni, a kawi dan te hi dik lo, a degree te hi dik lo a ni an ti a. Eng nge i hmuh dan, eng nge i hriat dan, thil pangngai nge thil pangngai lo? Nia, helai hi hriatthiam a har khawp mai a, Mizo chu ah kan fing a thil hi kan hre khawp mai a a chhan chu ka sawi duhna chhan a chu ih engineer vawi khat pawh zir lovin ih kawng degree a dik lo kan ti pawp pawp mai a ih comment tam tak te pawh kan chhiar a kan hnung kan kawmna te pawh tin eh motor chungchangah te pawh motor pawh kan hria ih bolero chungchang te thil thil hrang hrang kan hre khawp mai a. Hei kawng chungchangah pawh tual chhung pa te mahni zan lukah pawh kan ti ti hlawm a, hei kawng chhawma leh a degree saw a dik lo an ti thin a ni, a nih leh a degree saw in teh thiam em ka tia. Chutiang chuan kan infiam zuk zuk tawh a ni. Chuang chuan kawng degree hi vai engineer in uluk taka an rawn pawh a, Uisa ei lo nia fim tak maia uluk tak maia an pawh kawi tin mai kha an pawt a nia, kan hmu reng ta an pawt kan tih an en a ni hei hetiang ang kan camera ban ang chi sang deuh khan khawl nen khawl nen khan an en thlap thlap a chutianga thiam tak mai zir chhuakin an ti a nia keimah hi chuan kawng degree ah hian puh ngaihna pawh ka hrethiam lo va ih keimah atanga a lan danah chuan a number one ah chuan kan control theih tawk hian motor hi khalh phawt mai la chu chu driver te tan chuan a him ber turah ka ngai a tin passenger phur tan phei chuan ih chak taka tlan hi a him lo hrim hrim a ni. Ih chuvang chuan helai kawng chungchangah chuan a huai tih lam hi ah thenkhat chuan kan ngaisang lo viau a, kei pawn ka ngaisang chuang lo, huai hi ka hlau lo bawk a, ih amaherawh chu khawvelah hian hmasa ka sawi ang khan ih huai ram huai mihring ni lo hian tam a ni tih hi erawh hi chu a hrechiang tute zingah ka tel ka ring. Kan chenna khawvelah hian keimahni chauh, mihringte chauh hi kan cheng lo a ni. Kan hmuh loh eng emaw thlarau pawh hi an lo cheng ve a ni tih kha i ngaihdan chu a ni ta ber a. Tin, heng accident na thlenna chhana hi khang ho vang kha a ni e kan va tina lam a ni lo. Bible kan Bible nge pawhin ramhuai hi vawi tam tak a sawi a. Kaw chhunga mi an hnawh chhuah pawn Mi pakhat kaw chungah khan nuaih tel an awm mai, nuaih a kha a awm tlat mai a ni. Chuvang chuan tam tak an ni ang. Chutiang bawk chuan he khawvelah hian kan Lal Isua hma ngei pawh a inlar ngam chuan i he khawvelah hian chhiar sen loh kan buan tei tisa leh thisen an ni si lo a, lalna leh thuneihna te leh van hmunah thlarau sual ho awm te an ni zawk e tih hi a ni. I Lucifer leh a tirhkoh te hi kan mit hmuh loh ah hian tun kan kiang ngeiah pawh hian boruak an tam tak Mihring te min thlem a min ti chhe tur hian an zi nuk nuk reng a ni tih hi i ringtute pawh hian hria ila i fimkhur ang u tih hi ka sawi duh a ni. Nia, hei kan hriang a kawng chungchangah khi khi ti lai khi kawi hlauhawm kan tia kawi hlauhawm tih hian hriat a hlawh zawk ta a hlauhawm em a tun kumin ruah tui an tlak a a ruala truck pali ti mai ang an hanin suar tluan thlak hmiah atang khan kawi hlauhawm kha ni zualin ka hria keimah ngei pawh hianin chhiatna nasa zawk Nunna leh lirthei thlenga chan te an tam zawk loh nan a chhiatna a thlen zui loh nan te pawh kan tia theih ang ang tein kan ti ve thin a. Khi khi chu khi khi a ni mai a, ngaihbel turin kawng khi a kual ulh ve em em a. A hmarawh chu khi barrel te an han tun thut hnuah pawh tun Pathian ni khan zu ni 15 khan tuihawk luan kawr lama Lo tlan lut leh hram te pawh kha an la awm a, tin tlan lut chiah lo a barrel su thlurum te. Khami hma kar chiah pawh khan an tlu. Aw aw tiang neuh neuh khan awm ta. Khi khi chu eng emaw zawng hian a la pawm thiam thei a, amaherawh chu heti lai kawng phei lai tak hi dik lo chu awm mai thei, a degree dik lo a ni kan tih ang chi tualchher engineer te pawhin a a heti lai chu degree dik lo a ni kan tih tur ang te pawh kha awm mai thei a, amaherawh chu. Eng emaw tak a kawng chungchangah pawh ni se, a a hmun chungchangah pawh hian ih thil eng magnetic wave emaw pe chhuak thei te pawh a ram leilungah te pawh a lo awm a ni maithei. Khatiang a huai leh khawvel hrana cheng te, thlarau khawvela cheng te thil tih ni kher lo pawh khan Amaherawh chu hetiang a bitumen te, a sil coat te hi a dik lo a ni tih an sawi thin avang khan tum hnih kan rawn chang tawh a, keimahni pawn khatiang che sual te khan awm em kan ti a, heti lai chhe vel an ni ka ring a, two wheeler a chak tak tak a rawn tlan helmet pawh khum lo, fiamthua thingtlang rider kan han tih ang chi te an awm a, chak tak takin an che sual chuang lo a ni. Amaherawh chu tun Sunday a kan rawn kal leh heti lai kan han nghah khan vai pick up kha sawti lai kawng kawi laiah sawn a tlu dawn maw kan tia pai chawn chawn a a tlu dawn e tlu dawn e kan tia kan au keini pawh mahse tlu lo khan an tluan a a kawng awm dan hriat fuh loh tin an siam dan a proportion dik loh eng emaw a awm palh pawh ni maithei a chutiang thil chu a thleng fo mai a i hriat theih chinah Tun hnai deuh te pawh a ni ang a, heti lai hmunah hian chet sualna te hi a lo thleng tawh thin em? Eng emaw vanduaina thlen chuan a chhehvel khua te hi tlawm ngaia che chhuak ber in ni a, khatiang neuh neuh sawi tur i hriat kha chu min han hrilh hmasa ta che. Aw hei heti lai tuna kan thutna lai taka hi ah hi chuan hei tun hnaia vawi hnih han tlan liam tawp kha an ni a i tin helai kan sawi tawh fo thin a kha helai tlan liam a te hi an side lo lam tang ve ve tlan liam kha an ni tlat avang khan i a mak kha kan ti kha a ni a tichuan i khami hnu te a i tun hnai te han sawi hmasa phawt ta ila i kan kawm hmasak hnu leh tun inkarah hian i ka sawi sual thei a a sual pawhin pakhat bakin a sual lo nga pakua emaw pariat emaw heti lai hian hemi a chhak zawk hemi a kual hlauhawm tak laiah khian i kan va buaipui leh tawn ni khawtlang hian maw an va tlan phei kan uaime hruaitu te tikhan i JCB te an ko a tikhan an hai chhuak leh a teng reng reng khan a khat tawk khian A kar tin ang deuh ti mai te ang deuh tho hian an awm tho tho a ni. Khite barrel an hung teuh chung pawh khian a danglam chuang lo. Zigzag a tlan lai chung pawn an che sual leh tho a. Tlan chak loh chan chak thei loh hrim hrim a barrel an dah chung pawh khian an la tlu tho tho a, an la che sual tho tho mai a. Tin thlang lama la ti deuh vur te pawh khan la awm tho a ni mahni ah pawh maw. Khatiang ang kha kan la ni nuk mai a. Tichuan A hma deuh atanga han sawi tur phei chuan sawi sen ti mai te ang han sawi mai. sen hi a har riau dawn ka hria khami chawti lai kan thlam hmun piah lawkah kan hnungah pawh tunah pawh motor a la awm reng tah pawh a tlan liam leh a ni chuvang tak chuan ka sawi hmasak a. Ka point em em ke kilometer khat bial khilai khi a middle a ni kual hlauhawm kan tih lai tak khi a middle a lai hawl tak ni sela a bak kem chan ve kem chan ve chhung hi chu fimkhur hle teng u ka tihna chhan a kha an ta a ni chu chu a ni a chuvang chuan tunah pawh motor la thiah zawh loh a awm reng a ni tih ka huan bul lawkah khan chutiang chu a ni a sawisen ngaihna chiah pawh awm lo an tam lutuk tawh accident hi. BRTF in a kawng an enkawl hun lai ata daih tawh khan aw lo awm tawh thin a tiraw. Tam tawh a chang chuan hmat kumah phei chuan an thi tam a nia i kan pat kan tawng i Pathian mal ngaidam ta sela tam tak an thi ni bus accident avangin. Tiang chuan an awm a, i thihna tam tak a thleng tawh a ni. Khilai kualah ngat phei khi chuan nunna a hlu hlu tak tak hi kan chan tam tawh a. Accident zat hi record a lo awm si lo va, khawtlang hruaitu keini ai awm rei, keini hi 94 ah kan chho a, helaiah hian kum 30 chu kan han awm tling ve tawh a nih chu. I chumi hma pawh chuan a awm bawk a ni. Chuvang chuan accident hi a kum linga dan angah chuan na deuh ang chi te chu a awm fo mai a maw? Chuvang chuan sawi sen fak khi chu a har ang a, a chiah leh a vel han sawi pawh hi rin aiin a har ang, a tam em mai. Thil thleng reng a rawn awm zial a nia. Ni leh inchhinchhiah theih danin engtik hun lai bawr velin nge an accident tlangpui an tih nan fur lai, thlachip lai tih ang zawngin. Hei hi sawi thiam a har a, motor thenkhat chu a hma accident te pawh kha ih khaw hul har lai tak tho a nia. Ka kha chu a a handyman kha a khaltu zawk a handyman khan a khal a tia ih an accident khan chu chu kawng chakah khan mihring chen zet hi a han tlan lawn mai a ni. Motor lian truck kha a nia ih sial lawi a mi ni le ih lian deuh chi kha a phur a ni. An khang te pawh kha thi vek a ni. Chuting chuan i khami han tlan lawn vak kha a let thla leh mai a, engati nge heta kawng chhak i sut vak kan tih khan kawngpui ang hian ka hmu a zau kawng zawl ang vekin lawm ka tlan a ti mai ni. Chutiang chu an dinhmun te kha a nih avang khan i sawi tur hi a tam em em a, keini ang duang ti mai teh ang Kan awmna kum 30 vel nia, a hma atang pawh hian ni ta se i sawi thei vak hi chu an awm lo vang i ti tawp mai ang. Sawi thei a har ang, a tam lutuk tawh accident hi maw. He ani chuan hei che sual neuh neuh te an awm ta, tin thil eng eng maw heti lai chheh vel a bul hnai a tawng te pawh an awm ta a ni. A then chu che sual kan han sawi kha nichinah te pawh kawng kawng kha pahnih ka hmu a, kawng zau deuh nia ka hriat zawk a ka tlan a tih te, a then chu a thi mup a ti a tih te awm a, a then chu thil eng emaw an phur a, amaherawh chu an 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 mihring mihring an phur a, an mihring phur kha a chhuk lai pawh hre reng reng lo a hlau lutuk a rawn tlan a tih ang chi te kha a awm thin a, khati ang neuh neuh kha eng nge heti lai chungchang bikah sawi tur i nei ang? Nia, tun thal, kumin thal lai khan kan veng hi tui harsa tak khua kan nia, thalah chuan zing Tlaivar thak thakin kan chawi thin a ni. Zing chhun zan tuikhur hi a awl lo hrim hrim ta. Kan naute pahnih nupa an nia, an nupa in zanah tuiin han chawi a ni. Khi mi khaw tawp lam hemi veng tawn tirh ni lo, Lawngtlai lampang a nih chu. Khi mi khaw tawp lama tuikhurah khan tui han chawi kha bike pakhat hi rawn ding a, a hrilh tawp mai a ni. Hei sawti lai Thual thu tang chuan ka rawn tlan a, ka rawn tlan zel a, kawng chhuk ka tlan chu kawng chho ka rawn tlan a, thui vak lo ka tlan a a ti ta. Chutiang ang a nih chuan heti lai bawr chho vel, kan tuna kan thutna bawr vel hi a nih duh hmel mang e tih kha keimah chuan a awm a ni. Thui vak lo ka rawn tlan ah sawn mi pakhat hian min rawn phar a, ka rawn phur a tia. Tichuan a chhuk lai reng reng hi ka hre lo a hei chaw lai deuh ah chuan kan leh hawi a lo awm tawh si lo va a mak ka til tuk a a ti a mak tih thu kha a hrilh a ni vawikhat mah a ding lo a ni a ni chu a rawn tlan char char kha nia a tlan laiin a lo per thla nelh thei nge mihring thiam tak te pawh a ni maithei a ih amaherawh chu mak a tih thu leh a hlauh thu kha a sawi ve a ni. Tuna kan inkawmna pawh hi a lo thlir anga khami phurtu khan ka rin danin ih a lo Mizo a nia a lo thlir ve ngei pawh ka ring a, amah pawh a inhriat ka ring. Ih chu chu amah hi hmu thei la chuan chiang takin a sawi thei ngei ang. Kawng lakah an in be tha lutuk lo nge maw ni le a mi phurh nen khan an be lem lo ni tur a ngai chung te chu nia mipa nge hmeichhia tih te sawi em engmah a sawi chu mipa chu tiin ka hria maw a sawi dan khan mipa pakhat a tiin ka hria a chu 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 pawh chu keimah atang chuan chiang fakin ka sawi thei lo a i kan sawi ang khan amah ngei hian hmu thei la chuan kha pa kha hei ti teh ang han hmu thei la chuan lawmawm hle tur hi nia chiang fek fawkin a biak dan thleng pawhin kan ngaithla thei tur hi a ni a, a pawi ka ti khawp mai a. Tichuan han sawi chhunzawm ta ila i kan sawi tlang zel mai ang a. Sanga zakua sawm Sanghnih 70 bawr zawk a ni e, ka sawi sual tep e. Chuti laiah khan Ual awm piah chiah khan leipui kan nei a. Chu chu lo kan han hal a, hnuh kan han kuai ta a, hnuh kan kuai kha nikhat chu kan va kal a, kan nupa hian kan thlam kha fit sawm fit riat vel ang khan ka sa a, bang pawh a nei lo va, i bag te tak tak kel kal vei vak motor kal vei vak te pawn chawlh nan an duang ka tia, i tha tak pawn ka sa chuang lo a marawh chu laia awm chuan ka tia a chhawr pawh an chhawr in ka hria zu in na tam thei khawp mai noodles eina nen hian an chawl ngawrh pawhin ka hria a i chuan chu chu kan va kal kha kan thlama kha sawi an lo sawi sat nasa hle mai a a lo in nam awn nasa a ka chhun mau hian ka chhun kalh tawp a tichuan ka chhun kalhna zawng zawng tawna pawh chat vek a thlangah mau a lo tla vek a chuan e khai a ka ti thlam hi a tlu lo chauh mai kha an lo dah a chuan ka chhun kalh a i kan tung ding a theih tawpin kan pawt a an ban an sawina kar kar zau tak mai ah te khan hmawlh te kha ka kheng lut vek a ni chuan i a kan van duai a misual deuh a mi awm tha duh lo deuh kan tawng ania nge ka ti a chu chu. Khawnge hetiang ang anih chuan a fuh dawn loh em mai ka tia chinah kan sawi ang khan thingtuai te ka sat a ka tun eh ka chhun kalh vek a ka chhun kalh bakah a thlang thing leh a bul chiah ka nghen chhan ih lamkhuang ih kan tia thenkhatah chuan la ui aw kan ti bawk ta ei tawng te pawh lam dan a in an loh vang hian hming hnih khan han sawi ta ila khami kungah khan thingtuai ho chuan hmun hnih hmun thumah a banah khan ka kilh bet a rinawm takin a thlang thlan vawng a thlang chiah thlan vawng kungah thlan vawng kung chu a lian tha a kan hmuh vek tawh kha tichuan khatah khan pahnihin ka pawt bawk a ni thingtuaiin tichuan kan sawi leh chhin ta a ni ka tih zawh khan theih tawp tawp hian kan sawi a a ti der der em aw tih tur hian a nghet a ni heti chuan misual deuh pawn an sawi peih tawh lo vang chhe tur khawp chuan ka ti a ni tichuan zan hnih chiah a liam a. A tukah khan kan va kal leh ta kei chu tih tur dang ka nei vang a piah khan lehlamah ka kal zawk a ni. Chuan kan nu khan thian pakhat hruaiin eh tho turin an va kal ta. Thlam an va thleng chuan lut ngam ta miah lo mai ni. Chuan thlam kawngpui bul mai a nih vangin eh kha kawngpui zawlah khan an lo awm ta. Hei thlamah pawh an lut ngam lo va, a tluk an rah chuan tlu mai turah khan an ngai tawh a ni. Chu chutiang awm lai chuan kan veng pa te hnathawk tur pali vel khan lo kal hlauh mai a, tlawm ngaiin e khai a enga tinge an tia ni pawh han mak an ti khawp mai a tia kan nu min hrilh dan nih chu chulai te chu ih a va mak em em ve mawle an tia min pawh dinpui a hei kan lo awm a ngam leh ngam lovin an tia. Ka thin a rim khawp mai a, a ni lo em em hle mai a, mihring tan chuan sawi theih a ni tawh lo hei hi ka thil tih hi. Ka sawi hle a, kei chu ka chak lo pawh a nia nga, mahse chak tak pawhin sawi se hetiang khawp chuan an sawi peih lo ang ka ti a. Tichuan kan tung an tun din chu theih tawpin kan chhun kal leh a, a chhun kalna pawh kha mau ka hmang duh tawh lo, thingtuai vek khan ka chhun kalh phawt a, ka kilh vek a ni. Chuan. Ei thingah khan a ngai ang chiah khan a kilhna hrang siah khan khatia lo sawi khan chhun kalhna khami thinga ka pawhna zawng zawng kha thlawn vek avang khan ih ka kilh tha leh vek ta tichuan ka ti ta chuan a chunga ih chuti laia mak ka ti em em a chu a lianga kha. Liang chu kan hre theuh turah ngai ta ila. A lianga kha ka chhip thlak ta chung atang hian ka kilh ta nih chu. Hati liang phei kha aw perek in chili te in chinga te khan ka chhuk kilh ta hmiah hmiah ta a ban tinah khan. Khami tuk khan khang perek zawng zawng kha pakhat mah a invuah lo. A inphawi fai thak a ni. A sir zelah hian ten a lo innghat ta perek a hi a lawng zel khan lo awm ta. Tichuan ka thin kha a rim ve em avang khan mihring tih ah ka ngai ta lo a ni. Tawp mai a keimah atang chuan mihring tan sawi peih chi ah ka ngaih loh avangin tikhan ka han siam tha leh kha chunga ka kilh leh lai khan ka tawngtai a ih Lalpa hei chutiang ka tiang chu nia tiin ka tawngtai dan zawng zawng chu sawi chi sen chi pawn lo a ka tawngtai a chuan ka tawngtai zawh khan tian ka sawi ve a ih kei ni chu pate kan ni a huaisen tham pawh kan ni lo amaherawh chu ramhuai leh tiang lampang lakah chuan engkim ti theitu Pathian kan nei vangin ka hlau lo va ka Pathian ka tawng ngaidam ta se leh mihring ka lo ngaithlatute pawhin eng emaw zawngin min ngaihsak lo se la tiang ang hi a hlau lo pul tak ka nih ka inring a ni chuvang chuan hlauhna hi ka nei lo hrim hrim a chuan chuti mek lai chuan ka tawngtai zawh chuan Tian ka sawi ve ta, kan inchap char ang. Hei hi mihring sawi ah ka ngai lo va, sawitu in awm ah ka ngai a. A chhan chu mihring tan sawi peih chi nih loh avangin ka inchap char ang ka ti a ni. Ka lo kal anga zanah insawi leh chuan i zanah ka rawn kal anga, zan zel a sawi a nih miau vangin ka rawn kal anga, kei Bible nen ka rawn kal anga, ka neih hlu ber nen chuan nangni in theihna zawng zawng nen in rawn kal dawn nia ka ti a, ih ka cho ka challenge ve anih chu. Tichuan ka mihring mihrin na chuan a ngam hran chuang lo a, amah chu Pathian avangin ka ngam a, chuan ka han challenge viau a, amaherawh chu Pathian an hlau ah ka ngai a, vawikhat mah a insawi ta lo ni. Helai hi ka thlam sakna hmun kha a nia. Chuan helai hian fit a dung hi a sei zawnga hi fit sawm vel a ni ta, ih a vang zawnga hi fit riat vel a ni ta, ten ka sa phei ta. Chuan chu chu kangvar lo kan thlo tan tih ah khan ih hnupui kan kuai tan tih ah khan helai hi Ih ka thlam kha vawi khatna ah khan kan va kal kha lo insawi awn a tlu tep ang hian a lo awm a ni. Tichuan mak kan ti khawp mai a, e hei chu a va mak ve mihring misual deuh kan tawng aniang a kan tia ih khatiang ang khan ih siam thang aw kan tia kan chhun kalh vek a chuan a chhun kalhna mau kha chu a awm sa a tichuan mau te kha a lo tlak vek avang khan thingtuai ka sat a tha tak tak Ih hei chu mihring nin hlei motor kal emaw zurui ten an ti chhia aniang ka ti mai a ni. Tichuan ka rilru khan e hetiang ringawt chu dik lo an lo sawi leh pawh a chhe thei lo turin ka ti a. Thingtuai tha tak tak ka sat a, tichuan a liangah hemi thingkungah hian ka kilh bet a, hechuan helai thlanvawng kungah hian ka kilh bet bawk ta, hmun hnih hmun thum ve ve ah. Tichuan ka pawt ta vek ka ka chhun kalh leh vek bawk a pangtinah. Chuan a ni hnihna ah khan kan va kal leh ta a ni. Kan nu ten kal hmasa a kei heti lamah thil tul avangin ka kal ta. Chuan ih kan nu te khan va kal kha ih thian a hruai a hlawhfa pakhat. Ani kha a va kalpui a kha ih nen khan an va lut dawn a thlamah an lut ngam ta lo a nih chu. A tluk dawn avangin thlam kha a tlu mai dawn a, a lan avangin a hmain a sa khan a lo insawi tawh si a. Tichuan an lut ngam lova patlawm ngai thenkhat thing pu tura kal ten ti hian an lo do kan pui ta. Luh theih ngawr ngawr khan an lo siam ta a ni. Chuan mak khawp mai ka thin kha a rim ta deuh a, mihring tih a ni lo tih ka hria a, a chan chu Thir helaia pereka ka chhun kalhna zawng zawng pawh a lo tla vek a, a lo inphawi vek a, chu chauh a ni lova a liang kha ih eng nge a liang kan tih chuan kan hrethiam mang chu maw Mizo ho chuan a liang kha ih in chili te in chinga te khan ka chhuk kilh ta a ni hete awm phei a kha ten ten ka chhuk thui ta hmiah hmiah ta khang zawng zawng pawh kha pakhat mah a kil tin ami kha Ai a ba a bo bang awm lo khan a lo inphawi vek mai ni. I a inphawi vek a sirah a lo innghat vek mai ni. Tiang chuan a chung tla si lo khan a chung kha ka mau khamah khan tian kham bitah khan a lo in nghat tawp mai a ni. Chutiang chu ta tah chuan ka rilru kha a na a tin mihring tih ah ka ngai tawh lo hrim hrim a kha mi ah kha chuan keimah atang chuan chan chu mihring sawi thein lo a ka chhun kal hlim khan theih tawp in ka sawi a ni tih theih tawp tak tak in a che lo a ni dik tak chuan mihring tha chuan A sawi tur chuan thih tih ngaihna a awm tawh lo. Hei sawi leng chuan mihring a ni lo niang ka ti chiah reng a ni. Tichuan tah chuan ka thin a rim avangin ih ka tawngtai a chunga ka awm lai ni a thlam chhungah pawh a ni lo a chunga ih ka kilh bet a khang ih a liang vel ka kilh that lai khan ka tawngtai a tin challenge ka siam bawk a ni. Ih mihring in ni lo ah ka ngai a a ngam chuan in rawn sawi leh dawn nia. I zanah zel sawi in sawi a, kei pawh zanah ka rawn kal anga, Bible nen ka rawn kal anga, i ka tia ka tawngtai bawk a, chuan tawngtaina nen ka bei a, ka cho bawk a ni. Tichuan ka challenge a, i theihtawpin ka tawngtai a, thlam chhuk a chungah ngei khan, tichuan i In rawn sawi leh a nih phawt chuan keimah nen ka inhmatawn ang, ka inhmachhawn ang, ka inchap char ang ka ti a ni. Ka tawngkam dik tak ka inchap char ang ka ti a ni. Ka tawngtai zawh a, ka chona ah chuan tiang tur chuan ka inbuatsaih a, ka rilru pawh ka inbuatsaih a ni. Dik tak chuan lo ti leh ta se ka kal ngam tak tak angem tih a kha ih ka la sawi kelh tel miah loh kan sawi nge keimah chhungril a kha lo ti leh ta se zan ang keimah in ka kal ngam tak tak angem tih a kha ka inzawt a ni. Mahse A ti leh a nih hrim hrim chuan Bible nen Bible pawm chuan ka kal ang tih hi ka thutlukna a in ta a ni. Amaherawh chu zah an ngai nga Pathian an hlau ah ka ngai a, tichuan a lo insawi ta lo a ni. Tichuan tlem han sawi thui ta ila, hemi ka zawn tak thlang khu lai khuan thlai kan ka thiannu ka nupuiin kan nuin a la a ni. Tichuan Thlai a la a, i Bahra hei Hrakawng kan tia Mizo chuan kan hria turah ka ngai a, Hrakawng i hrui zam hi a awm a, a sat chhum a, a chem a vit bur a ni. Tichuan chem a vit bur a, i an ṭam a chhak ami pakhat a va sik a, a la leh a chem la leh tur kha a bo ta hmak mai ni. A chem chu. Aw, ni hnih kan zawng kan nupa in. Kan hmu zo lo va, a kan thlam sawitute khan i an lo fiam che ania nge, i lungawi mai rawh ka tia kan duh tawk ta a. Tichuan saw lai sawn buh kan seng a ni, sawtah a piah sawn hemi piah mual saw ṭik awmna mual helai thlah hian buh kan ching ta, buh kan seng khan buh seng laiin hemi kawng thlang lawk buh hmun chin leh chin loah chem chu a lo invit bur sat a ni. Chu chu i i theihnghilh a, a theihnghilh palh aniang a in lo ti thei a, i a kalna ah a hrelo palh aniang tih kha a awm thei a ni. Zawhna a pian thei avangin i a ni lova, chulai hmunah khan a kal lo hrim hrim a ni buh hmunah khan hei thlai zawngin thlai hmunah chiah a kal a ni tih a kha i a chianna chu in ta a ni. Kha kha tih deuh chin kha helai tan chuan a ni rih mai a ni. Hei kan inkawmna hi Zopa titi ang deuh zalen deuha titi a nia tin ramhnuai a nia ih thosi leh eng emaw sehtu neuh neuh pawn a awm a chuvang chuan a kar lakah mei te pawh an rawn chhem khu mai thei a tin kuhva han hmawm zeuh te pawh a awm dawn a kha kha thirtu lampang ten ngaih lo lamah lo ngai lo ila titi a nia titi zalen interview muk ren run ang kha a ni lo a ni tih kan lo hre dawn nia. Tichuan i thil tawn kha han chhunzawm leh ta la tiraw? Umm. Chuan khalak khan thil mak ho deuh mai i kan sawi tawh ang khan heng hi a rap awm te a hlauhawm zawng te in i kan sawi lo va kan tawn mak a ho si mahse aw mak ve si a kha kan sawi kha a ni a i ka thiannu ka nupui kan nu chu a tihian Nikhat chu a va feh a kei lunglei ah ka kal a chuan kan thlam na china kan sawi na zawn ah khan ih thlai a la a a mungah thlai a la a an ṭam a la a chuan thakawng kan tia hlo chi khat a nia hrui khawng tak mai hling nei a nia thakawng hi a sat chhum a ni a sat chhum a a bulah chuan ih a chem a vit bur a chuan a bul chiah an ṭam a sik a ni chuan an ṭam a sik zo a chem hetia han la leh tur kha a hmu ta si lo a ni a zawng nasa em em a thlai a lak zawm thei tawh lo va ih a zawng char char a zawng ni leng a lo hai phe vuk a a chhe vel zawng zawng chuan tlaiah ka hnathawk ka hawng a thil awmzia min hrilh a a tukah kei ka va kal a ka va zawng leh a ni kei chuan vau chhung thlengin a tawlh thei a chem te chu a nal a ka tia a tawlh vau ah te a tawlh lut aniang vau hnaih se ka tia vau thleng khut ah. Mau hmun thleng ka zuk kal a ni. Mahse awm si lo va. Chuan ka hawng ta a. En lovah ngai rawh, kan thlam sawi thin te khan an sawi ngam tawh si lo a, nangmah an lo fiam che nih hi. An fiam ve mai mai che nih hi. Chem pakhat ringawt te chu i awm hleih nem ka ti a. Chuan ngaih tha tak khan kan awm tawh a ni. Khan kan awm ta mai mai a, buh seng a lo hun a, a piah mual thlam awm lohna a piah mualah khan ih buh seng laiin ka buh lahin chem chu tha takin a lo invit phun a tlu pawh ni lovin chuan ih heti heti laiah hian e khai hei i chem kha helai hi awm si hi ka tia ih helai hmun hi vawi khat mah kha mini khan ka kal lo a tia. A kal lo hrim hrim ta. Buh hmun a nia, buh hmunah chuan thlai a awm lo vangin thlai la chen a kal kha a nia. Hei chuvang chuan a mak ka chem pawh kan hmu leh a kan lawm a, amaherawh chu thil mak deuh mai nia tiang hi ka han sawi ri ve hrim hrim a. Chuan khami kan neih kum a kha sangkhat sanghnih 70 kum 70 80 chho vel a nia nge a chiah fak pawh kan sawi thei. Ta lo va, heng tiang thil hi kan tawng ang tih kan ring bik si lo va, kan lo chhinchhiah thlip thlep si lo va. Chuan a hnu leh ah khan nachina ah kan han sawi ang khan khelai thlang leipui kan neih chungchang ang chi te pawh kha kan han sawi tawh a. Khangah te pawh khan thil han tawn ve zeuh zeuh thil mak min rawn Hu thin a Mizo pa chuan kan sawi tawh angin hu kan tih hian kan auhna chi khat a nia. Ih kan thiante ngei ngei pawh hminga in auh mai lo hian kan han kal a lo ah thlangah hu kan han ti a. Min rawn hu chuan ei kal tawh a ni maw kan han inti a ni. Tiang chuan tawngkam in a zui thin a ni. Chutiang ang chuan ih zinga ka hnathawk khawvar var tian tak zet a ni. Chhum zing karah hna ka thawk a, nia ah chuan nisa hnuaia mang khawh ka duh loh vangin daihlima khawh ka duh vangin ka han tho kha a ni a. Tiang chuan chungah pawh chuan min rawn hu thin a ka chhak te ah hian ka hu let a min be zui si lo va kei chuan ka hu let pah khan a in lo kal ve mi ka tia min chhang chuang lo min be zui ngai lo a ni vawi thum vawi li min hu a ka chhang zel a chuan mahse min chhan let ngai tak si lo ah chuan a thil fel lo deuh mihring an ni lo min le ka tia ni ka rilru dik tak a ni chu khawnge ka han fiah ngat anga ka han chho anga Chhak te kha tlang zawl kan thian te ho awm khawm na nia. Zim te te kan neih hlawm avangin tikhan ka han chho ta. Mahse tumah an lo awm lova, min ko sia, min huh thin sia tunge awm cheu ka tia. Ka au thin a, ka be thin a, an lo te an leipui te khan kal kual thuak thuak a. Mahse tumah an awm si lova chuan a ih chhan reng chi pawh ni lo ang a ti rilru chu ka pu. Mahse ka chhuk hnu khan vawi khat kha chu a rawn hnu khan ka chhang leh a. A khai chhang tawh lo mai ang, min betu pawh awm chuang lo, hetiang a in hu in hu mai chu a tiin ka chhang duh ta lo a, ka chhan loh hnu khan min hu ta lo ta tawp ve ta mai ta. Ka tiang khan nia ho deuh a ni a, amaherawh chu ho deuh kan tih lai khan thil pangngai chu ni biak bik chiah si lo kha a ni. Tun hma chuan hei kawng an laih zau hma chuan helai kawng ko a hi Hetin a rawn poh a ni, hetian a rawn poh a. Tichuan heti lai ih ah hian feh kawng kan nei ni, kan chhuk thla a helai sunhlu chulai lei vu lei chhun vawm eh sirah chiah sawn ten kan kal ta electric ban hnuai hian kan phei ta a ni. Tichuan helai hian kan nupain a vawikhatna chuan kan kal ta ih Pakhatna chuan kan kal lai hian hemi kawi hi tih hian a lang ve tawh miah lo. Tuna a lang tlang ang hian a lang lo a nih chu ten a kual deuh vut kha nia. Chuan helai kan kal lai hian lung lianpui nih hian kan hre ber a, kan sawi thiam lo, kan hmu bawk si lo a. Kawngpui hi a ri dawt mai ni. A ring khawp mai a chuan a rik dawt rual hian a ri chhuai hian enge lungtla keh chhuai ang hian a ri chhuai a ni. Ka ding, kan ding chawt a kan nupa hian silai sawn ka va en ange aw, a va han tla lian awm em em ve lung chu ka ti a, tichuan ka nu khan a hlau deuh nge ka hre lo a, ei a hlau chu a ti lo a, en en a ngai lo, lo kal mai rawh a ti a, ngaw rawh kawng te pawh block thei a, motor te pawh ih an en lo thei a, a lian zualpui a per zualpui te pawh. Theh pawh ngai mai thei si ka ti a, mahse phal tlat lo a ni. Lo kal mai rawh, kal mai rawh a ti a. Chuvang chuan a a rilru nuam lo deuh niang ka ti a, ka zui thlat a ni. Nuam lo deuh chuan ka thlek hram hram a kal pah hian. Mahse lang lo chin chiah chiah kha a ni sia, a rik dan a kha. Chuan thlai kan zuk la zawk zawk a chawhmeh kan lak zawh khan kan chho ta a ni. A rei lo, darkar khat hnih bak kan awm lo vang. Khawnge, i hawn lamah kha chuan phal lo pawh ni se ka en tho vang ka tia, i lungtla kha ka en dawn, i duh leh saw lai sawn min lo nghak rawh ka tia. Kawng laih hma vek kha ni tawh. Aw, aw, kawng laih hma vek a ni ta a ni, kawng laih hma thil a ni ta a ni. Lungtla mai mai tur pawh awm lo ang ka ti lai kha chuan. A hnim chhum mai ni, i ko ba te pawh hi. Chuan, i Min lo nghak rawh piah deuhah sawn ka en dawn, thil chian lo a khati kalsan ringawt ka duh lo ka tia, ka rawn kal kual ta. Ka hriat dan chuan helai ih barrel bul helai bawr tak hi vel hi ni tlak dana ka hriat kha chuan. Mahse ka va kal kha lung chu sawi loh kut tum tiat pawh hi kawng laiah hian a siper pawh a awm lo. Ih heti ngaih chuan motor kawng hi A lung a keh lo vek a nih chuan motor kawng hi khuar dawk tur a ni. I lung a rawn tlak rik danah kha chuan i chuvang chuan a ri chhuai kan hriat te kha keh darh chhuai ngei khan kan hria a ni. Mahse pakhat mah lungthem pawh awm lo hrim hrim a, a mak ve em a, thil ho mak si a ni. I a chhan chu hmun dang i inhriat sual niang tih theih a ni lo. Kan nupa helaiah hian kan kal a, i kan bul mai a ni lungtlakna kha. Chuvang chuan Thil hriatsual chu a ni thei lo hrim hrim a, ei chuvang chuan a mak kho ve em mai a, ei san tih rik ve hrim hrim a kha ka duh a. Chuan helaia khu a thlanga chu chumi kum chu sanghnih 19 bawr vel niin ka hria kan nei ta a ni, khulai liam a khu ei kha accident Kan minister te accident kum tak kha nia. E a chian zual nan kan sawi chu ka lo sawi sual pawn i thil hre zawk chuan khami accident kum an hriat khan an hre fiah theng chu kan neih kum chu i Pu Chama te i khami minister Pu Chama te accident kum tak kha an ta ni. Chuan kangvar ania lo kan hal a lo kang lo kha awm ve thlih thliah a mang ka khawh dawn ka tia ni sa thei sia ka tia zingah ka ti khawvar ka kal hian khua a eng tha mang lo a ni mahse hmun ka thleng nga hna ka thawk thei mai ang ka tia ka kal a chhum hian helai hi a bawh khat deuh luk mai a chuan ka thawk ta ka thawk ta char char a mar chu ka thawh lai khan min rawn hu thin a ka chhak te ah hian hei te Tuna ka tawng ang hian kan inbe pha vek tihna nih chu a rawn hu dan chu a hnai khawp mai a. Hu ka tia ka han leh hawi chho thin a, ka hmu si lo. Aw kal ven awm mi niang le ka ti thin a, mahse tumah hmuh tur an awm bawk si lo. A rawn hu leh thin a ni. E khai a, Nin awm riau mai a ka tia, min hu zing tawh sia, ka hawi chho thin a hmuh tur an awm bawk si lo, a chak te te hi lo a nia, a bak kalna tur a awm chuang lo va, chuan ka fiah dawn ka ti ka chho ta a ni, midang kal an awm em ka tia, ih leipui zim te te awm ho chiah kan ni ta, chuvang chuan ka han chho ta, ih kan lo chu tlang heti tlang liam hret hi nia. Tlang zawl atang khan a lang fai vek a ni chu kan leipui ho chu zim te te a nih vang khan chuan ka han lawn chho ngat ta kal ve in awm em ni min rawn hu thin a a mak em mai ka ti a ka hu chu a ka auh let chu min chhang duh bawk si lo a ka ti a chuan Engmah awm lo tumah an awm si lo va, an lo kha ka vak kual thuak thuak a tumah an kal lo a ni. Chuan ka let thla leh a, ka zuk thawk leh a, vawikhat min rawn hu leh a, ih a tawp nan an ti nge ka hu let peih tawh lo ni, thil ka ngaihtuah ta, hu buai hu buai chi ni loh hi, chhan let chhan let chi ni loh hi, anmahni hmuh tur awm si lo hi chu a buaithlak ngai e ka tia, ih ka chhang let duh ta lo, ka thawk ta mawp mawp a, ka chhan let tawh lo tang khan min rawn hu ta lo, chhunzawm ta lo nih chu, ih chuan ih chawikham dar sawm bawrah ih kan nu te chu a kal awm chhun chu kan nu leh kan ripa pakhat an rawn kal a chu zawng chu a kal chu an nia a bak an awm lo ih a a mak em mai a ti mai ang a chiang kuang bawk ta ni ka bul hnai mai a hetia ih thian inkawm anga kan inkawm thei reng ina min rawn hu thin si mahse hmuh tur awm si lo ka han fiah chho ngat a ih tihsual palh pawh awm thei ih hetia Ngawi ringa awm ringawt leh chiang lo a thil awm kha ka duh lo avang khan ka han chho a, a chhak te kha tlang dung kan neih midang ho leipui awm nan ta kan chho a, an leipui pawh ka vak kual vek a, ih ka hmuh loh te pawh awm thei chhum a zing si a ka tia, mahse ka au pah reng bawk a, kal vein awm ami min rawn hu thin a ka ti thin a ni. Mahse a reh thiap a, ka kal kual vek a, tumah an kal si lo va. Chuvang chuan a ih thil hlauhawm phei chu ni lo nain ih tawn hriat mak kha ni ve mai. Ih thil mak ho ve deuh chi kha nia han tih rik ve hrim hrim a kha. Ih practical takin ih ten a hmun leh hma ngei a kan kal hian a chiang in ka hria chu chu ka han ti ri ve leh kha nia. Aw Puma Hluta sawi hu tih kha Thenkhat, a bik takin thingtlang nun hrethiam pha lo te chuan kan hre lo mai thei a, hei ram hnuaia kan kal ten tute nge kan hriat loh, an hminga zu koh theih mai loh an han awm te khanin hu kan zu ti thin a, tin keimahni pawh hetah hian kan awm e tih nan ten kan hmang thin a, ram hnuaia inkohna tawngkam An a nih ber chu Ni e. In auhna Ri te pawh kan in auh dan a nia. I kan in hu thin a, kan in chhang tawn mai thin a ni. Kan haw dawnah te pawh hu an tia. Kan haw dawn e tihna kha ni leh mai a. Motor kan khalh a, a hawn kan pek ang deuh te pawh hi ni ang chu tiraw tunlai angah chuan. Fiamthu kha an duh viau ni te pawn a lang a, marawh chu a hlaumi tan chuan thlabara lungphu chawla thih theihna hial te pawh ni mai thei a ti mai ang. Chhan chu tute nge an nih hmuh theih si loh kha tia an lo chet kha chuan. Tichuan hmanni kan inbiak khan heti lai accident na a thlen chungchangah khan inveng Tawipui North True yma Secretary Pu TBC Lallianchhunga tiraw? Ka kha kha nena kan inbiakna ah khan thil kan han sawi kan insawi a, a tau mai chher chhi te pawhin hmu thin a, hetiang thla huai tih vel hi ka awi zawng ni lo mahsela amaherawh chu khatiang tau mai chher chhi kan hmuhna pawh kha a la rei lo tih te thleng khan a sawi a, khami tau mai chher chhi chungchang kha i hmu chiah lo a nih pawn a hmu mi thenkhat an awm ang a, an hmuh dan eng nge an han sawi dan. Umm chulai takah chu nia Chau mei chher thi an sawi an sawi atanga ka rilru a ka thlam chungchang ka nem ngheh riau na ve ti mai teh ang e mihring khawih a ni lo ang tih ka rin theih na chhan a awm a chu khami ka thlam chung zawn la khalai pangper bawr kha an hmuhna opposite chiah a ni an rawn en khan tichuan a tul a ni leh kan sawi khan an inah te pawh kan peng zawk ang a a hmutu te aw a hmutu ngei te ni zan tin deuh thaw hmu te khan nia kan zawt chiang ang a. Aw hei tunah hian Upa Silalthanga heti lai BCM Trawipui North True Kohhrana an Kohhran Chairman ni lai nen kan thu dun a. Kohhran Chairman, Kohhran hruaitu tan a thlarau lam, huai lampang han sawi hi a mawi lo te pawh kan ti ni mai thei a. Amaherawh chu hetiang Kohhran a nihna nei te sawi hi hetiang rau rauh pawh hian a awihawm zual bik a, tin a tawng ngei a nia. Chuvang chuan hei thil tul te pawh a nei ang kan han kal chila a ka ngei atanga thu dik hriat kan duh si a, hun min han pe hun min han pe thei a, kan lawm viau a. Hei ka pu heti lai. Accident thlen thinna chheh vel leh a heti lai hnai vai hrim hrim ah thil pangngai chiah lo eng eng maw tawn i nei ni te pawn kan hria a, chu bakah heti lai in in vel atang hian chau mei chher chhi a mual leh lam in in ep pah te pawh sawn in hmu thin niin kan hria chumi chungchang chuan kan rawn kal a, i thil tawn te nangman tul i tih dan in dawt khan min han hrilh ta la, a tul kan tih dan zirin zawhna te pawh kan inzawh belh anga tiraw? Aw. Nia, hei engtik nia maw chuan mi hi an la zawh hmel mang e aw ka ti a, hmannia ka thianpa ka kawipa unaupa ka zan Boys Lallenmawia kan rawngbawltu kha saw lai accident ah khan an va kawm a, ka hming te kha a sawi a, Upa Lalthanga thil tawn tih kha a sawi a, a sawi dan erawh kha chu a dik hrul deuh hlek a, nakirah chuan min la zawt awm mang e aw ka tih ang chiin tunah hian hei a lo thleng ta a a hun. Ka thil tawn kha chiangkuang taka ka tawn a ni a, Pastor KV-a, Pastor Khawvelthanga helai Tawipui min bial lai kha a ni a, thual thu-ah inkhawmpui kan nei a, tah chuan i Matumawitei speaker-ah rawih a ni a, tah chuan ka thiannu Ek Hmingmawi hi a dam that lo avangin zan riakin ka kal thei lo va, tah chuan langin rorel nia ka kal a, tichuan. Rorel zawh ka haw leh mai ang tih kha ka ni a. Amaherawhchu ka thiante khan a sermon a tha em mai zanah sermon ngaithla la tichuan inkhawm ban ve leh i haw dawn nia an ti a. Pathian aw ah ka ngai a, kan khawfual ve leh ta a. Zanah inkhawmna kan nei a, Pastor khawvel thang an inkhawm a hruai a. Tin, Matumawi te chuan thuchah a sawi a, a ngaihnawm khawp mai a. Kan inkhawm bang chiah kha ka thiannu damlo kalsan ka nih avangin ka cycle kha ka vuan a hawn mai kha ka tum a. E, thingpui in lo hawn chuan ti a, upa hovin thingpui te kan in khawt lai leh a tichuan thingpui ka in zo a kuang awm lovin ka tlan thla ta a, cycle ah chuan torch light A, ka chhi thla ve a, zawi te tein ka tlan thla a. Khu lai i a thual thu ram zawk mah sawn a ni a. Sawtah sawn hetia ka tlan thla zel a kha Alkatra luan kawng laiah hian a a tan zawng hian puan var sin vek ka kha fit khat leh a chanve dan velah hian Kawng laiah hian lo thu a puan var an lo inbi lukhup vek mai ni tikhan. Awi, kha tiat ka cycle kha kan ti zawi deuh a, amaherawh chu ka rilru kha engmaw deuh a, an karah khan tlan luh mai kha ka tum a ni. Ka tlan lut tep tawh amaherawh chu ema ka tia kan ding ta a, awi engatinge helaiah hian Hetiang thut thup mai le, eng eng tui ka tia, ka cycle atanga kan zuang kan chhuk thla kha ka han hawi vel a kha kawng thlang lam kalvat an lungrem leh lungrem inkarah khan ka cycle kha a ke kha a lo lut tlat tawh mai ni. A va mak ve mawle hetia ka awm tlat chu le. Ka ti a. Chutia cycle atanga ka chhuk a, tute nge in nih, helaiah engtizia nge in lo thut ngawt a kan tih chuan min chhang chuang lo va. Mah chu kan chhuk kha chu ka harh ta vek kha ni mai a, ka hmuh dana kha chiang ta a. Kalvat leh kalvat inkarah khan ka cycle kha a lo, a ke kha a lo lut tuh tawh mai ni. Tah khan engemaw rap deuhna leh engemaw kha chu awm se chuan tlan an karah hian tlan mai teh ang ti ila chuan ka accident dawn chiah mai kha lo nia. Kalva sang takah khan ka tla thla dawn a. Chumi ka tawn hma chiah chuan Gurkhali Thapa hi a chhakah chiah cycle in a accident a. A thi hlauh tawh bawk a. Kha pawh kha ka ringhlel deuh a ni. A nih phung takah chuan maw? Chu chu ka thil tawn dan dik tak a ni a. Kawng laiah an lo thu thap mai khan he fit khat leh a chanve dan zel a inhlat khan. Amaherawh chu a zat engzat nge an nih tih kha chu ka chhiar lo. Kawng kha an luah khat vek a ni vang tan zawngin. Luah khat vek a sir a kalna awm chuang lo. Kal dawn chuan a inkar kha a ngai a. Amah chu a inkarah a kal thei a ni. Khatiang khan cycle kha chu a leng tlat mai a, khatiang kha nia amaherawh chu kan chhuk kan chian duh reng reng a kha kan chhuk kha nia. Khatianga e khai tute nge in nih enga tinge heta in thut ringawt kan tih takah kha chuan ka harh ta a. Khatiang a lo nih kha chuan ka cycle ka pawt let a, tichuan chuan kan tum leh tak a kha chhak kawi atang khan motor Zonga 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 kha lai Japan hun khan siam aw kha maw? Kha kha rawn tlan a Zonga tih ka hre chuang lo va. Chuan ka kai ta vat a, ka inlehpelh tir duh tawh bik lo a ni. Aw aw a nuam tawh lo. Nia chuan an hmaah khan cycle khan ka inrap chho ta ngar ngar a, sawlai accident na kawi ber kan tih tak sawlai Ka rawn chhuak chho chiah kha, E, ka lawm lutuk e, min kalsan tawh rawh u le, in tlawm ngai hle mai ka lawm lutuk ka ti a. E, ka pu kal rawh khaw thleng sawn kan chhawm ang che an ti a ni. E, a ngai tawh lo e, ka lawm lutuk e ka ti a. Min hrethiam khawp mai a maw? Khatiang kha a ni a. A nih leh i chhuk khan chung puan var sin ho chu an bo nge? Bo lo. An bo lo va, ka chhuk a, a karah kal tum ang reng khan ka cycle ke kha ka ti a, mahse kan chhuk ta hram kha. Engatinge hetain lo thut thup enge awmzia kan ti a, kan chhuk ka cycle kan khawih che deuh kha. Kawng thlang lam kha ka lo, kawng thlang kha ka lo tin a, kut phah bawk lengin ka cycle ke kha a lo liam tawh lo a ni. Kawng thlang lam i lo nger char char emaw i hriat loin. Chuan ka chhuk chinah chuan chu kal vat vek kha a lo ni si a. Chu chu khatia ka tlan thla ka hmuh dan kha chuan kawng tan zawng vek khan an lo thu si a ni. Chu chu hetia kawng kual deuh kha a ni ta maw? Hetia kawng kual a nih avang khan. A mak kha ka tih ang reng a, amaherawhchu chu keimah pawh khan ka rilruah chuan thil awm kha a awm avangin motor pawh ka inleh pelh tir duh tawh bik lo a, kha tiang kha a ni a. Chu chu an an bo zui ta mai a mi hnuah? Bo aw bo zui i ka ka hriat dan hetia ka sawi danah hi chuan Khatia puan var sin thup a ka hmuh kha kal vat lungrem vek khan lo ni. A bo chuang lovin maw? Amar chu kawng lai kha a lo ni hlek lo mai a. Kawng thlang an lungrem ka cycle khan lo kawk vun mai kha. Kha kha khami thil var ka hmuh kha bo chuang lovin kal vat lungrem vek kha a lo ni. In hmu sual vak thin. Nia, ka hmu sual vak ringawt mai ni. Nge. A mak. Eng eng hnathawh nge mawni pawh awm a ni mai thei bawk a ti rawh. Aw aw. Kha kha ka thil hmuh dan chiang kuang tak a nia. In mit a vai vak zel a ni maw saw ti lai vel chuanin chutia puan var sin hawihhawm lo tak anga lo lan ngawt kha ti rawh. A ni le chumi ni lo saw ti lai accident a chheh velah sawn eng emaw i tawng ni te khan an sawi a. Aw i tawng e. Ka thusawi hi thu dik tak a nia, hei ka u Tluanga pawh a la dam a, tin ka makpa Thantluanga pawh a la dam a, ka thusawi hi thil dik leh dik lo fiah duh chuan amah chu a rei deuh tawh a, e ka va hre chiang ta lo ve an ti anih chuan thu hran ni sela an hre chat chat ang. Tuna sawmi Tu accident na kawi piah a accident mawlh mawlh na. Sawlai tak kawng ngil em em si. Sawmi an accident na kawng chhak kha Pioneer lei lak na ania. Keini chuan tun hma lei an lak reta an lak na kan ti mai a. Sawmi saw Pulai kunga huan kawng a ni a. Chuta tang chuan kan kal a. Rihnih mah chak ai te kan zuk hawl a. Tah chuan kan rawn haw chho a, rihnih hnar kan chhuak chho a, chumi kawngah chuan kan rawn chhuak chho ta a. Chumi an re ta lakna ko ka hmasa bera ka han chhuak chho chiah paina motor lian tlan vu vu pawh hi kan hmu theuh a. E khai khu motor khu i hmu lo ami? Kan kal dan hi a dik lo tawp mai. Kan hnung lama ni hi kan kal mai mai. Ka ru let ru ka ti a, ka nawr let ta a. Chuan keimah khan an sirah khan kalin hma ka hruai thla ta ri hnih mawng lamah. Tlai dar li bawr vel a ni tawng a. Chu chu Thlang lawk kawngpui ni tawh reng, kan hma lawk kawngpui ni tawh reng a kha. Min dawi a leh tlat mai a kha, mi kawngpui a kha kan hnung lam kan kal tawhna hnuah khan ngai tlat mai a ni. Tikhan ka let pui leh ta a, a va mak em, engtizia heti i awm an tia, inchhung dung chen hi ka let thlak pui tawh a ni. Ka mak Pathan Tluanga chuan Ngati nge i a nih hi a let rawh let rawh te min nawr let ta a min nam chho ta a aw helam te chu ka lila khut a rim hi mawngah kan chhuk dawn a kha motor pawh i hmu ve reng alawm ka ti a ni kal mai rawh kal mai rawh tia tu chei ni kha min tia a dik chiah mai a tikhan Min nawr chho kha a ngai bawk ko kan han thlen chuan ka harh leh vek mai ni chuan tikhan kawng kha pangngaiin kan chhuk thla leh ta a. Tunah keimah in ni ta ila zanah chhungte zawn ka ngai ang. Ka let thla daih ang khutah maw? Upa ten ram in a ko an tih ang deuh hian i awm a ni maw dawn a? Khatiang khan ka awm tlat mai a, a tak ram ngei a ni a, chu ka u chiah rawngbawltu Sir Tluanga, ka makpa Pi Than Tluanga nen kan pathumin kan nia maw? Chutah chuan min dawi a tlat mai salai accident na tak kawng chhak kha a ni si a. Khatiang kha vawi hnih lai thil a tawn awm loh tak tak hi ka tawng a nih chu. A nih chuan hei kan rawn kal chhan ber Tau Meichher chhi chungchang kha Nangmah hian i hmu tawh thin nge in nu te i chhung te zawkin heti lai atang hian hmu thin? Engti nge in hmuh dan an sawi dan te han sawi chhuan tur i nia? Aw, ka hmu teh meuh mai a. Amaherawh chu sawi tawh ang khan upa te kan nia ka sawi lang duh lem chuang lo va. Hei kan nu hian kan nu hi kum sarih kum riat ram dai rap tawh lo dam lo a ni a ti hian a mutna tukverh atanga zana a han thlir thin a hi. Sawlai accident na ni lovin hetah min lui piah min lui piah teh a sawlai Min lui bawr vel te sawn i tlangpui a, tin khi mi ko pang te pawh khi ni tho a, min lui nghal tlang pang te pawh khi maw. Khingah khian lo kal teh lo kal teh saw tlam lei chher si ka tih hi i awih thin lo a lo en rawh hi a ti cham chi a ni. Ka awih reng, ka hmu chiang em em a, amar chu ka sawi tawh hmun bawk. Upa te kan nia, tlang mai ser si buaipuia khatianga tih kha ka duh lo avangin a nih loh saw nih loh saw ka ti chung reng khan a ni tih hi ka hre. Hetia a han eng em em hmun kha tan eng em em a hi. Rang tawk hian kawng thlangah daih te a insawn det thla chuai mai maw? Aw aw. Chuan khati khan kawng thlangah a tih lai khan saw lai te sawn pakhat kha lo de leh a. Khatiang khan an awm an awm a, tin en reng rawh kawng chungah daih hian a awm leh mai ang a ti a. Kan en reng a, kawng chungah daih te khian a han awm leh a. Tichuan kawng pangngai bawr vela a han eng reng a saw, hei motor hi a lun em em mai a, motor a rawn kal anga chiang mai ang te ka ti a. Motor a rawn kal hian a bo chuang lo va, motor hian an hmu chuang lo niin ka hria a. Motor in an tlan pel chiah hian a ngai bawk khan A insawn a insawn mai kawng thlang ah daihah te kawng chhak daihah te khatiang khan a awm a awm mai a. Tin mihring ni dawn ta sela khatiang anga rang chuan thil theih hi ni lo reng reng a. Ramhnuaiah phei chuan tura. Nia, thil theih ni lo reng reng a. Amaherawh chu tau mai serchhi tia kan puh hi thil dang daih a nih chuan ka hrethiam lo a, mihring thil tih leh thiamna leh finna chu a ni lo. Sawlai ka thil hmuh chu tin nia Zoram pumin an lo hria anga i thu dik eng nge ni sawi chu ka hreh hle a. Chutianga zan hnih zan thum a hmuh tawh chuan accident a awm zel tlat mai la maw? Kha kha thil tha lo deuh mai hi ni tlat mai a. Khatianga zan hnih zan thum te an hmuh a. Khatianga kan han thlir dun, kei pawhin ka thlir pui a, mahse a ni lo saw, ni lo saw, tang mai chhiat chhin lo. He ka tih pui a ni reng si khan maw? Khatiang khan ram dangah te sawi kual vak ang tih te ka hlauh avang khan kan hmu cham chi mai saw lai saw chuan. A nih leh. Zan hnih zan thum te hmuh chuan accident kha a awm. A zawnin engtia rei te nge an rawn in lan thin? E. A darkar khat chuang te hi a amah chu rei vak lo han bo te a awm lo thei lo a maw thil vung vung chutiang chuan nakin a rawn eng leh mai ang. A rawn chhi leh mai ang tia kan han thlir reng khan entir nan helai kawngkawi he lama a en lai khan kan hmuh leh chuan khi mi ih saw mi a min lui min lui saw pahnih a awm a maw saw inhnaih te te in saw sawn kawr min lui kawr a piah zawk a awm leh a min lui piah ta zawk ah daih te khan eng kha A kal leh daih a ni. Ka ni leh dar ang zat vel nge rawn lan hun tlangpui a? A rawn lan hun tlangpuia hi dar riat leh dar kua chho bawr vel a hma te te a ni. Khatiang kha a ni zel mai a. An nula rim te hi lo ni ve lo maw? Nge en ti dawn a. Kha i thil ka chian em em mai a, khalai khan sawlai sawn old palm te a awm a, vaithang te an kam thin a ni. Ka chiang em em mai a, chumi avanga kan nu tan lo tlat. Awl pa ma awm a vai thang an kam a, sazuin a tlan a maw? Chumi an vel chu ni saw ka ti a. Mahse, awl pa hmun lo pui a ram lakah te khan a insawn puat puat si a, kha kha a ni tlat mai a, chuvangin ka pawmpui a tau mai chher thi dik tak a ni. Khi khi mi min lui hnar ah te pawh hian. Rammi ho hian. Kan hmu chuai chuai thin. Kan len hun a ni hin tinga dar riat dar sarih bawr vel hian an chhuak khawm ve deuh thin nge. I a nih leh in hmuh hun chu i tha lai nge thlasik nge fur tiang zawng khan a hriat theih ang a tlangpuiin. I hriat theih tlangpui e. I tha lai a nih tlangpui hei fur ruahtui a rawn tlak chinah hi chuan a sawi meuh lo in ka hria maw keimah hi chuan ka zawng ngai lo ka en ngai lo va a hmuh chinah hian min ko ta chu chu a nia. Hei a nih chuan kan pawt chat lawk ang hian ka hriat duh chu a zawn a zan thum vel ten inlar khan heti lai accident te vanduaina te a thleng thin a, a nih leh a zawn khan zan engzat te nge an inlan entir nan chawlh kar khat chhung an inlan tih ang zawng khan. E chu chu amah tak lo hi chuan a hre chiang in ka ring lo. Tau mai chher chi kha zan engzat vel nge a zawn in an inlan thin an inlan rei tum a rei loh tum enge i hmuh thin dan tlangpui kha min hrilh theih chuan aw. A tau mai chi tau mai chi kan ti mai a kan sawi dan kha a ni mai a a ni hi chu ni ve tak tak a maw a kar kar khat chhung te pawh hi zan tin te hi hmuh tur an awm a maw. Khatiang te kha nia dan tlangpun hei ih lo hal hlim kang var khawlum bawr vel kan tih hian a tam bik ta maw? Tun ang furah pawh hian nia chang hian rawn lan zeuh chan hian nei a, khatiang kha nia a khatiang chhung kha chuan a khua thim hlawt ti mai ang dar sarih bawr vel bawr vel atang te pawn an rawn lang thin a maw? Tiang khan aw a kei lah hi Engti liam lo hi ka en duh riau a ka thlir thin a, ka ka sawi thin a, pa phei hi chuan a a ni loh kha tau nei si ni loh hi a ti thin a, mahse enge kan kan hre ve tho a ni hriat hi chu a insawn kual dan atang hian mihring an ni lo tih hi chu chiang ve maw tiang khan kawng dung te pawh hi an zawh ve thui thei lutuk a ni hei sawlai sawlai kawi atanga sawmi kawi tawp lang thleng te sawn an kal ve a ni. Hei, ka hriat dan chuan Alkat ral luan chin leh chin lo kawng thlang lamah hian an kal ve zel a tikhan a chang chuan an thim vang vang a, an rawn kal leh tikhan motor an rawn kal hian ngun tawk hian ka en thin a, motor hian an hmu miah lo va, motor an kal a kalna thlang lam deuh zul te ah hian in ka hria, an pel chiai chuan eng leh nghal zel a maw. A chang chuanin kawng thlang daih kawng atanga Upaina hei leipui leipui fing kan tih aw hetiang ang velah te a insawn thla daih a chuan an thim lawk a reilo te ah kawng bul te ah a insawn leh a kawng chhakah te a chang chuan a rual thawt hian pathum te eng tawk tawk hian a nia a changin pakhat te khatiang khan an awm thin a sawnglai vel saw chu ih hmuh tur chuan awm deuh reng mai thlir peih chuan maw khatiang kha a nia. Hi a nih leh engtin nge in hmuh hnuhnun ber ni ang tun hnai? I ka hmuh, kan hmuh hnuhnun ber hi chu engtik thla nge niang aw May, February, January, February, May, May thla vel khan in ka hria maw? Ka hmuh hnuhnun ber hi chu chumi hnuah chuan ka hmuh pawh ka hre tel tin ka en vak lem tawh lo a maw? Dan tlangpuiin chu hei thal kang var. Hemi khawlum bawr lai vel hian chuan an nasa deuh bik ah ka ngai a maw. A chang chuan khitah kawng chhakah te, kawng thlangah te, kawng laiah te, a chang chuan kawngpui dung te pawh a tawp thleng thleng a an zawh chan te pawh a awm ve tho khatiang khan heng lai pang vel hi chu an suat luan nasa ve khawp zel mai. Tam deuh kha chu an ni chiah lo nge pathum? Pathum ai tam hi chuan an lang rual lo a maw? Pathum hi chuan an lang rual thin. Eng deuh fa fa hian an lang rual thawt a, then an thim leh a, chuan an lo eng leh a, an rawn eng leh kha Pakhat chu kawng thlangah a insawn thla daih a, tiang khan khatiang te khan an danglam ve zung zung a ni, an awm ngaiin an awm reng bik lo maw khatiang khan nia. Chu chu a lan chhung kha a rei thin am dar engzat thleng vel te nge? Rei ve e, chu a chang chuan an thim ve vang vang a ni, minute sawm te pawh an thim a ni, khatiang huh te pawh khan thim a mahse a hnu an rawn eng ve leh a. Darkar khat darkar hnih thleng hi chu hmuh tur a awm. An lan tam zan chuan maw tiang kha a chang chuan pakhat deuh chiah kual kual te pawh hian a awm a, a changin pathum te an nia khatiang khan ih chau mai si kan ti mai mahse puitling rilru takah chuan kei chu a boruak chhiah hi ka ti ve mai a, kan han lam danah chuan chau mai si kan ti ve mai a maw khatiang khan. Sawnglai pangsa chu hmuh tur hi chu a hun lai chuan a awm reng thin. Ka lo hmuh tawh thin avang hian engti lo na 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 chu dam lo awm reng hian ka thlir ve ziah a ni. Ka thlir a an lo awm leh ngei ngei thin a. Thlir tur dang vak awm ta lo chu tiraw beta khatia hmuh reng te ngaih tak ah chuan. A chang chuan kawng thlang te a ti hian a nia maw kawng atanga a hlam lek ah te hian an awm a khatiang khan a. Helai mual a mi phei helai mual a ka hmuh phei chu an chhuk thla thui khawp mai. An chhuk thla thui khawp a mahse rang tawk hian kawng bul hian rawn thleng leh minute hnih khat lek hian kawng bulah hian an rawn awm leh hman zel a maw. Nichina ka pu sawi khan. Hmuh nawm ka ti ve thin a. A zawna zan thum vel te a hmuh tawh hi chuan eng emaw heti lai velah hian chet sualna te a thleng thin a, a tia thil ngaih bel theih tur ang khan a awm thin a, chungte chu i hriat dan a ni em i pawm zawng te ni em? Hriat dan thil hi ka lo chik vak lo maw? Chutiang phei chuan ka lo chik em em chuang lo a, a nih pawh a ni thei tho a. Hei accident luk la khi sawng lah chuan kan tawng ve nual tawh a. Khang avang khanin ih rilru chuanin a a ni thei ve mai ang aw chu ka ti ve tho a maw? An lan lai hi chuan lang tak chuan ni ve, ih kar khat ai ri mah te hian lang a ni zan tin hi. A hrang hrangah chuan an lang ve ta. A eng kha eng nge ang ber a i hriat mai chher pangngai nge light Mei chher a ni lo, mei chher a ni lo. Torch light engah pawh eng tha ham, eng tha ham ang hian an eng. Hai rual loh a ni maw? Hai rual loh, an eng a tha rap thlak lutuk. A chang chuan chhak lamah te hianin hei a focus in a va chhun chhoh ang zawi zawi te hian a inchhun chho zawi zawi tlang lamah te khian a rawn chhuk thla leh zawi zawi a. Khatiang kha nia, khatiang khan kan hmu thin. Nih chu. A ram mi ho te hian an vawk bo te hian lo zawng thin em ni tiraw hmanhmawh deuh hian. Ha a ni mai thei a. Tuna sawi tak ka kha a fa te ho pawh hian an ti a, a nun Changmei chhel chhia hmuh a zanhnih zanthum hmuh chuan accident awm leh mai ang te pawh an ti hial a ni. A chik zawkin an sawi chuan aw kha kha. Kei chu chutiang chuan ka lo chik lem chuang lo a maw. A khatianga hmuh takah kha chuan zantin hi ka thlir ve ringawt a. Ni e tiraw nakinah in hmuh leh deuh hunah te pawh rawn hmuh ve ngei a chak awm a, a thla han lak ve chak awm a. Hei kan rawn kalna chhan tak pakhat pawh sawi neuh neuh te awm a, a tun hnai deuhah pawh hmun awm alawm an han tih khan tute nge hmu kan tia kan han zawng kan han zawng a, nangmahni mi rintlak tak ngeiin lo nih vang khan hriat chian kan chak zual a, hei kan rawn kal a. Hei ka pi phei chu mu lai te kan rawn kai tho in kan hria. A awm chang min ve hi kan lawm a. Nakinah a awm hunah te pawh kan la inhrilh anga a hmu ngei a rawn finfiah te pawh kan la tum anga tiraw. Nia a, keini chu kan in nen hian an ep em avang chuan an chetna vel saw ka ti mai a. A in ep em avang hian kawm char va dak hlek ila hmuh ve theih mai hi lo ni bawk si a. Kha ka lo hmuh than takah chuan kan lo thlir ve thin a, an lo chhi leh em. Ti hian ka va thlir ve thin a. Ani hlau thin em? Hlau lo, mahni inchhung atang te chuan hlauh na tur chu chu enge awm ang le, engmah ka hlau lo. Hlauh na tur engmah ka hre lo reng. Mahni inchhung lung atanga mual leh lam va hlauh viau thu ka awm lo deuh. Tun hmaah pawh Tawipui sawikhawm laiah pawh, Tawipui sawikhawm laiah pawh khaw piahah hian tlang dang Tawipui khawtlang tho sin hlu mual an tia. Chutah pawh chuan an chhi nasa thei lutuk. Chutah pawh chuan maw. Thil thar lutuk a ni bik lo ni maw heti lai chheh velah chuan. Mahse khang kha chu maw Tawipui tlang ami kha chu dang ih a eng hi mei eng angin a eng. A chek chur chur a. Heng lai kan hmuh hi chu eng var tha tak hian ni ringawt mai ni. A khawvel changkang zel a. Nian changkang ve tawh aniang ka ti mai maw. An meichher pawh changkang ve tawh aniang ka ti mai maw. Tiang khan a tau mai chi luk lak te hi chu e helai hi chuan a hmuh tur hi chu a awm reng mai. Chuan khang tau Mercher chi te lo khawsak an hmuh fo na zawn a nih avang khan ka thlam chungchang pawh kha thu dik angah te pawh chuan ka han ngai ve a, amaherawh chu kan sawi tawh hmun angin hla awm angin kan sawi lo va, thil mak erawh chu khawvelah hian a awm a ni tih erawh hi chu a awm a ni. Chuan Mi tam tak pawhin an tawn thin. Khulai helai kan leipui chungchang a thlang mi min rawn hu thin ka tihna ah khan an sawi belh hlek tur awm a chu kan nu leh kan nu te hi an kal a, kan thlangah hian an rawn tawng chho nawk nawk a, naupang te puitling te niin kan hria tia i nghak ang kan ti a tia nu pakhat nen kan nghak a. An rawn thleng thei si lo, an ri nawk nawk a, a thlang chu mau hmun a ni mai a, an lo thleng thei si lo a, tlam atang kan va dak a, kan hmu thei bawk si lo a tia, tawpah chuan a nghah chhuah tur an awm lo nih hi kan tia, kan hawhsan ta a tia, ka tiang thil te kha a ni a, tichuan helai kual hlauhawm chungchangah nachina kan sawi ang khan ih lungpui tla, lungpui lian tak tla, mahse hmuh tur awm si lo a kha, a mak khawp. Ka ti a, keimah chuan mak ka thi khang zingah khan mak ka ti pawl tak a ni keimah chuan a chhan chu kan phu zawk a kan ding chawt a ni kan nupa khan maw i chawti laiah khan kan hawi rual thawt a ni a tla ring si a a han ri chhuai a kha a keh darh chhuai mai a ka ti a a lian hle ang a ka va en ange aw ka ti kha a ni a kan nuin eh en lo ang. En en a ngai lo engmah ni lo ang a ti a ngawi rawh ka va en ange ka ti pawn lo kal mai rawh lo kal mai rawh a ti a a en kha a duh lo a chuan thlai kan la zawk zawk kan chho va ka ngaih ang nuam ngang lo va chian ka duh a ni sawi tai la ka va en a tih awm si lo ih ka va kal ngat a tih awm si lo kha thu a tling lo a ni chuan ka va kal ngat a ka en dawn ih Min hnial tawh suh tichuan a piah chuan min lo nghak rawh ka ti a, ka va kal ta kha a ni a. Mahse ka sawi tawh hmun ang khan lung kut tum tiat pakhat pawh hi awm lo hrim hrim a, i leina lung a denna ang chi hi a awm lo hrim hrim a ni. Khatiang ang chi ah kha thil ho mahse thil mak thil kan tawn ngei mai a ni sia. Heng ka thil sawi ah hian i ka thil tawn ka han sawi rik ah hian dawt hi Belh ka hloh em vangin ka duh angin ka sawi uar lo zawk a ni, ka sawi tha ngam lo zawk a ni. Ani chuan mi thenkhat titi a tak nge tak lo pawh ral atang chuan hriatthiam a har deuh a tiin kan rawn kal a kan han chawlh khawmuan deuh a, thenkhat ina chiang lutuk lo an sawi te pawh nia. A chak ai man tur, chak ai chhit tur ten an bike an hnutchhiah heti lai vel hian chungte pawh chun lo sual sam sak tiang chi te eng engmaw sawi te pawh kha awm ta lai chungchangah kawng an hmu phir a thim thut chuvangin kawng a an a thim thut avangin an che sual tiang chi te khatiang eng emaw heti lai chheh vel chungchanga thil pangngai lo thleng eng emaw sawi tur te kha i la hriam. Nia hei kan nu nau ania i Valbawiah kan tia kan nau ten an hming kan sawi pawp pawp ang a, hei helai kawr hi kawi lang tawp lui kan ti a ni, chakai an chita thianpa nen thianpa hming chu sawi tel lo ta mai la, chuan hei hemi channel an lo en hunah pawh an la nui ve suk suk in ka ring. A tul chuan a comment ah te pawh thil chiang zawkin rawn sawi sela ti rawn. Nia a ni e, i khalai boruak a thi pawh kha an motor han start Fel dan vel te an beih nasa dan te pawh kha kan hmu ve si lo a, an sawi thil a, keimah chuan min hrilh dan kha a ni mai a. Kan chhit chho a, kan rawn haw chho va, kan bike chu an suak sam ni chuang lovin kan start dawn a, a theih loh hrim hrim a nung thei lo va. Kan bei nasa a, kan start theih loh avangin kan beidawng a, kan rawn nawr a, pahnih kan ni bawk, kan rawn nawr tang tang a te chho vek a nia helai chin chu khua kha in hmasa ber helai lunglei lam atanga kal a in hmasa ber bulah khan. Kan chawl ding pah khan kawi rap leh chin hrim hrim tiang tia khan kik leh kha tha em em hian a nung leh si kan thin hi rim lutuk a mak kan ti bawk a khalai a piah deuh pawh kan han ti thin a a nung thei chuang lo ih han zawi te te in kan rawn nawr hawng a a chhe hlauh a ni hi kan ti a tia mahse Vawikhat pawh miss lo kan han khik leh kha nung tha em em ringawt a, ih kan thin a rim bawk si an tia an sawi a sawi a, ih keimah min hrilh keimah min hrilh dan chin chiah a nih chu, chutiang chin bak chuan ih khami a kha han sawi chhawn tur pawh ka hre chuang lo a, ih amaherawh chu amah pawh khan mak a ti em avang khan a mak zia chu a tia min hrilh a, ih. A hnuah pawh a bike kha khatiang khan a va awm zui chuang lo ta. Kha kha a nia a chhiat hnu khan a chhiah kha a ni ve tawp mai maw? A tawnga te tan hian a mak thin a, a chhan chu a hmun a cheng a, field a cheng a, boruak a cheng an nih avangin thil chinchang an hre chiang thin a. A bak eng emaw te a awm em tih chu mi lo eng e? Keimah chuan han sawi em em tur awm lo, amaherawhchu Tau Major Chian hmuh danah kha Mahnia kan kohhran chairman a nia, kan Sunday khan kan rawn kal dawn tih vang khan ka zawt a, i hmuhpui em ka ti a, hmuhpui a ka thlirpui ve fo alawm a ti a. Tau Major chi thenkhat sawi dan nen chuan a ang lo deuh mai thei a, heti awmkhawm a darh leh huk ang chiah hi chu an ni lo va. Heta hmun ka ta rawn eng a, reilote a chhak a eng leh a, reilote a sir a eng leh a, khatiang khan eng kual reng mai a ni ti. Chutiang ang chuan ih an hmuh tur kha mi ka sawi ang khan heng lai chuan rawn hmu pha tawh lo. An hmuh lai chu kan thlam hmun hei opposite an in nen a in opposite em avangin a lang chiang lutuk a. Tun thal chho thleng khan ih thal hnu pawhin an hmu mai thei chu taka chu an mahni kha ka biang biak loh chuan kan biang biak loh chuan an hmuh hnun hnun ber a pawh kha ka sawi thei lo a amah chu kumin thal ih englo lai khan an nu in rawn inkhawm khan min hrilh a keimahni phei chuan kan hmu ve ngai chuang lo a maw kan inawmna in a zir lo va kan hmu reng alawm ka thlir reng zel mai a tia chu chu ih thil awm dan chu a nia Taumecher chi kan tih ah khan Thenkhat chuan hetiang an darh hak a, an rawn awmkhawm leh tel tel a, hmun khatah an bawk a, an darh leh a, an darh seng seng an ti a. Khatiang ang kha chuan chu kan Kohhran Chairman an pa a pasal chuan a sawi lo deuh a ni. Chulaiah te pawh chu a lan dan hrang te pawh zan dangah te pawh an nei thei tho a, kha kha chu ka hriatpui thui lo a ni. A bak kha chu han sawi em em tur keimah chuan a awm lem lo. Keimah a tawn chin leh ka thian keimah inah ka ngam tlak ti mai ang ka han zawh te min hrilh tu te hnen atang aw finfiah theih chin an mahni ngei biang biak theih chin ah aw khatiang chin kha a ni mai ni kan sawi hmasak ber kha chu i amah pawh kan hriat loh a nia amaherawh chu amah hian he channel en hi chuan a hre khawp ang eng emaw phur kha aw aw mihring phur a chhuk lai hre si lo kan sawi a kha chuan an hre chiang khawp turah chuan ka ngai thudik a nih a sawi nih chuan Awle. Nichina Tau mei chher chhi kan tih kha thang thar zawk te chuan kan hre lo mai thei a, a bik takin khawnvar tui pawl hnu apiang tan chuan hriat a har a. Hei tun hma chuan ram hnuaiah hetia kan kal hian torch light ang chi te eng te hi awm tha lo a, mei chher hi kan keng mai thin a, mau kan phel teh a, kan chhia kha kha a thih chang te lo awm thin a, a han thih khan a alh tha deuh ta ah khan tian an va bawr khawm a, an va dep kai tha leh a, tichuan kan kan kal leh thin a ni. Khawkar kawngah te ram hnuaia chhiat that te pawh aniang entir nan ruang han zawn te pawn a kai tha deuh a tia va dep kai khawm a, chutiang deuh ram hnuaia mei chher chhia kal ang deuh chuan kham pang eng emaw lengkir mihring kal theih lohna hmunah hian zanah mei chher chhia mihring inzui diah diah ang hi a awm thin a, an han bawr khawm laih a, an meichher a thi ta emaw tih tur khan a eng tha deuh an pan khawm a, va dep kai ang deuh khan deh kai hnua darh leh ang te khan an awm thin a, chu chu kan pi leh pu tena trau meichher chi an tih chu nia, chutiang deuh chu heti lai hian an hmu thin a, ramhnuai kha nia khatianga mei keng leh eng emaw te kha chu ni se, tha lai phei chuan alh hluai awm tak hi nia aw, amaherawh chu engmah a tukah emaw a zan a maw ram tih kan emaw ah mei hnu hma hrim hrim kha hmuh tur a awm ngai lo va, chu chu upa te chuan ramhuai an ni a, an mahni meichher an chhi an kal kual ve a ni e, ah thil tul ah an vei vak ve a ni e te an ti thin a, chu chu a nia. Hei a tawp kan hnaih tawh dawn ang a, chumi hma chuan maw? Aw hei Puma Hluta hian eng emaw a tawp lamah sawi duh a neih kan ring a, a chhan chu an mahni hi a chen chilh. Engemaw mi ina a mak zawng emaw a ho zawng emaw an sawi pawha lai taka thil thlir thin a nih vangin engemaw sawi turin lo sawm leh phawt ang aw. Umm kan vengpa pakhat kan tunah chuan kan thenawm te a awm tawh a, min fiam dan kan sawi zawk ang a, ka sawi a bulah ka thlam chungchang kha ni reng ang chu silai saw lo an chhuk thlakna ber mi tia an ni hian mi veng tawp hemi hmar veng lampanga awm thin an nia an lo hmu thin fo a ni kha mi tang meichher chi kan tih a kha an la ten liah an kal meichher chi ho liam thin na kha ka tiang deuh khan a sawi a mi nuih suk suk a maw a ni reng mai ang chu a tia an kal kawng lai tak a ni ang e ka tia ka nui a kei pawh kha chutiang chu nia a ni e kan sawi tawh hmun ang khan heng vawiina kan thil sawi te hi helai hmun kan insawi theihna a ni lova helai hmun insawi theih tura kal pawh kan ni lo amaherawhchu mipuite leh he channel hlu tak mai Pholeng channel ka lam dik em aw Pholeng channel mit titlai tu tak mai leh bengvarna tam tak min thlen tu lo ngai hlu tu tena in duhna rawn tih hlawhtling turin ti hian kan han kal a ni a kan thil tawn leh kan thil hriat te hi thil ho te te a ni e i thil hlauhawm pawh a ni lo amaherawhchu i thi khawvel thil a thil thleng lo thil mak si kan tawn hriat kan han sawi ve mai kha a ni a a awi lo leh chiang hre duh phei chuan hei kan la dam ve a hmaichhanah te pawh min la rawn zawt zel thei ang a thil ho tak a nih kha ka lo hrilh zel ang chunga zep tur pawh awm lo va chutiang ang chu a ni a tin hei Hun hlu tak mai min han pe leh nghal tiang a, tawn hriat te min han sawi tir a, min han kawm duh te hi Pu Lawma chungah pawh hian he channel neitu Pu Lawma chungah pawhin ka lawm khawp mai tih te kha ka han sawi lawm thu ka han sawi ni bawk rawh se. Aw, hei kan han sawi ang khan vawiin hi a mak zawng emaw? A hlauhawm zawng emaw, a intih thaih ang zawng emaw a hun hmang kan ni lo a, amaherawhchu helaiah hian helai chheh vel, heti lai te ni lo hian a chheh vel hrim hrim Tawipui Nawt Tu thlen hma kem hnih bawr velah hian thil sawi neuh neuh a tam thin avangin an tawnhriat te enge ni ang, a tawng te ngeiin enge an lo experience tawh a, enge lo thleng tawh tih te hriat kan duh avangin ti hian A tawngte zing nia an sawiah pawh a rintlak kohhran hruaitu ngei a thil a mak zawng hlir a la lo tur chi kan thur chhuak ngat ngat a ti hian kan tumna te kan puitlin thei a, kan lawm tak zet a. Chuti ruala kan sawi deuh chu heti lai hi chuti taka hlauhawm a ni lem lo a, hei a sir te pawh hi a zau tha a, ih. Kawngpui, boundary marking, sirah pawh hian motor pangngai la leng zan a nih avangin chawl a nuam em em a, chhunah pawh thing daih hlim a nia, keini pawh hei kan la chawl thin a. Eng pawh ni se, kan kawng siam dan te tin NHIDCL hnuaia kan kawngpui han khawih danin a a proportion te pawh hi kan tlang kawng nen a inmil lo te pawh ni maithei a, chet sualna a thleng nasa zual a. Heti laiah hianin zin vei vak te, khatiang chi te pawh kha a huai leh khatiang a thlarau khawvel ang zawng ngau ngau ni lo khan keimahni a dam laia ngei te hi a la fimkhur a la fimkhur thei a te hi i fimkhur tlang ang u. Heti lai chinah na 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 hi chuan tlan chak lo ila fimkhur theih patawpin fimkhur ila kan nun hi i hlut hle teh ang u tiin a tawp lamah kan inchah a ni. Inzavai chungah kan lawm e.